technical khawvela kan lo lom le veka cheu tun chuma chuan kumsang ni som ni palia ti chua sweet pea ti chu kan thlir ho le dona nulamal le khongai thak ti du da na le mu sit na na satak tuar thin le hun har satak paltlang chho me kina aril rulama har satna ato chho dan le phubalak na rap thlak tak akal pui chho dan chan chinani nula poi soi lo le fel tak renoni nun chu akhongai thak le a anno pan lain annu in kalsanin aunaw nu nei chun po chuan angai sak lo hle a skula po chuan mi ten enga ma an ngai lo le musit ani reng thina tu ma in an kom ve du ngai lovani aunaw nu sereni berla chuan ama ti du da thin tu te chu akom zo ka anat na chu a mu sak ngai lowani ber chutiang te ani avang chuan aril rulama har satna atok na sahle a azza emo a hlawemo enge mowanga azza memo apiangin asam chu apotlata thina ari nuwa phei chuan asama takol na sato in samlim wa angai pha hialani apuitlin nuwa media company pakhata chuan administrative assistant na athok ve a ma se atho zong chu na thok dang te coffee siam sagle parcel honti vel rungot chu ani a an boss tak nyal po in enga ma angai lo ang main atir kwal na sa thin le a biak po abengai me ulo chuta chapa atho pui te chuan biak po an bengai bik lova naban nuwa thil ei tura an chu ana apo reno ni chu som ni ve ngai lo mai nelovin copy machine ala man ring lai te chuan current chu an off sak mi amai chin ani ashing nuna chuan har sat na le mu sit na tam tak tok thin ma se nui mail a puli sham china a chan po ama mangai em tu pa ala nei tlat wangani apa chu na taka dam lovin damdo ina chuan a hun tam zok a mang meka chuti chung po chuan a fanu chu angai sakin a hliam te chu a mu mai ngai lova midang ten an du an ti thei tura om lo tur le an zom zel lo nana beilet ve turin renoni chu a cha mol thin ma se renoni chuan apa chu anu iringota mi te endong ni chunga ya anei to ani bera mizak zum le mi poisoi hlau tak ani avang hian mi ten an ti anga ti let ve chu a thei thin lovani chutia an ti ze lai chuan apa chuan a chang e lai chu a hak ta thut maya renonin nurse ko tura awa chuan damlo dang chung khat nena anlo in nial hi awa mua apa nena an kirle me uchuan alo thi fel der to renoni chuan ril runa takin damdoi in chu a chwa sana apa truck chu khalin mani in thiam lo na ina khata aril runat na alo ubbe reng to te chungai tu achhuakin athin urzwal le a in thak dang lam chu atum ve ta ni atuka dar thlalang ma a chuan ading wang maya apa thuron anga lawom tak anga lan tumin a in ro sa vena sa hle a ma se a lo om lo zia chu ama ngei po in a in tre chiang hle ti chuan a huai sen na som khomin a boss norman an nen a chuan ani chak em junior reporter na adana a apply ve du thu te chu avashila diktak chuan norman a chuan renoni chu assistant atanga tanin junior reporter ani tir thwai tur thu alo shil dai to ani mase tuna norman a chuan alo nol satlia mai poni lovin renoni chuan theina ane ilo thule report kalber twal tha lampo amika makshilo tur sweet pea ani thu te chu alo shil let zek maya a resume po chu bollo boma apaisak mak mai bok renoni chu athin rimin a depress le maya athin rim shi khlak nan a was swal de mail chu mitla chungin letter chu a zai thler ta sok mai ani revak lo nowa tlangwal fel de mai AJ anron bia in junior reporter ata na lak thar ani thu soin in mail sha tirna aneya anel omin renoni po chuan alo lom thiam hle ma se AJ an junior reporter na amu danero anule norman na te chu chian thatak anni wang chawalo ni a chu chuan renoni chu ati thin rimin fair lawati hle ani chak junior reporter na olsam le fair lo taka AJ an amu bi ka wang chuan renoni chu athin rim hle a AJ po chu a ho hle ani chuta nabana chuan AJ ho tur chu a muzuya athoveng mel tuk te chuan achung rela thin rim na te chu ron chok thole in azui ruta a apa chem te pek chu a agran mai bok AJ a thiani chuan chu na chu nei theidonin a in reta tlata
ti chuan zui ruzelin mi hmu lo na hmuna chuan tha atum ta ni ma se azam lu tuk chuan a chem ken a hum na lama chuan ama le ama chu a in zai pal ta hlo maya e jia chu hoilet ngal vadin renoni chuan a chem thlo chu arab bet ve ngal chuta dot soin a email deal tu ma ron zuya ni thu te chu a soi ta daya thok thar te chuan form fill up an ngai thu a soi chuan e jia po in rin le na nei me lovin a email chu a pe ve maya renoni chu a tho rim na le a in pumpek na avang chuan a fak zui bok akal hnuwa renoni chuan a chem te chu a charwata ami zedik tak mido izepa bok chuan a let le tariani nireilo te hnuwa apa voina hun an man lai chuan a unaw nu sereni chu tlai deuh taka hian aron lun ve a friends a changa ron le chia alo ni bok nen renoni chu alo hlim hle ma se sereni chuan anga isaklovin anno panlaya a unaw nu te du da thin tu te nen bok chuan an la in kom renga annui hodar dar a mu te chuan renoni ril ru chu an hle ani chuta sereni nena an in biak ve chuna po tholom omlo lambak a hrele chuang lova sereni chuan a pasal nena in thar leinan apa in chu shala tum thu a soi tamai renoni chuan a rem tilo burmaya apa idan shal dai chuan omna tur anei don lo thu a soi po in a unaw nu chuan enga ama ngai lova renoni chu kwa in a kalsan zui ta dai mayani chuta chapa a unaw nu real estate agent roi nu chu anno panlaya ama lo ti du da em thin tu le har sanna tam tak lo thlen to tu julia hi alani zuya julia le a thian te wangin a school kal chung zong khan a hun tam jok chu badroom a beruk nana manga chuti chung po chuan an la du tok ngai lo bol hlo te chu a bi ruk na hmuna chuan an le luta mi zong zong ma a asam lem chu po thlak sakin nuiza siam nan an mang fo thinani zana chuan renonin a uite chu a chua puya chuta chuan kongsira billboard lian dewa julia I thalak lo intar chu mu in thinrim na le huat na in aron khathar le a hriat lo lain asam chu alo potla le manto zana le ti du da na alo tor to zong zong te chu angai tu na a chuan aron lang le ta war maya chuta angai tu na film ron nei le thuain a uite thlun na chu alo thla ti a hre chuaka konga motor tlan pakhat chuan alo chil hlum ti awamu puina dilin a au chuak ngala ma se nung lam a hoi chuan julai mailbox chu mule in ama ti du da tu zok a hlotlin em laya mela klak lo le mitling lo nia a in hriat na chuan na satakin a thina terim thar le a anun kal tuang lo lutuk chu julai wanga angai ngeta bur mayani misual takni thin le anun te shi om thin tu julia in nun du om aman mek laya ani in engki machan biek te chu fair lo ati thar le a apa in le zel chu julia in chu saktir atum lo bur maya ti chuan dance club pakhata julia chu vakal chilin anuna ti chiat vek thu a shila apa in chu nai po nai lo turin a vozui julia chuan ngai nep te o hian lo chang le ta a thiandang ten in chuan renoni chu deu so velin ti du da ol cham taka a oma wang te chuan an nui zata chu vele renoni chuan anau pan lai thil thleng te chu a hre chuak le ta zut mai a school kalaya anun dan ngaya bok akir le ni in a hria a mi te chuan enga ama ngai lovin a ve ti po chu an shelo ni berin a hria ni klapa chang chuan lungnur zetin a chuak le ta a ruasur hnuaya chuan mi ten mu po an mu velo ang mai hian an nek phar dor maya ti chuan tuiluan korre taka kalin bedong takin achapa apa chem te pek ena waisen daka dung tura a fui lai te a hria chwa lai tak chuan zuri pakhat hian aron zun khum ta mi amai chu chuan a thin rim na chu ati zwal chiang hle a engdang ngai tua thei to lovin zuri pa chu a chem te nen chuan a vita sia mai ni maktak main chu chuan nomna a thlen tatlata a ruang chu tuya chuan pain chu ami je thar nen chuan konfi takin a hota ni konga akal lai te chuan midangin kongan lo kian sap to zoka mi ten an du duwa an ti koi thei sweet pi ni le emo a that na rem changa lak tir mai chu atum to lawani
atu ka tho chuak dar thalanga a in en lai chuan angonga thi sen lo kai ringo chuan a ti shil hai man hle a ma se a thum no thi sen kai nuang le chuata atwal tha na chem te lo le reng chuan a ma zana a thil ti chu a hria chuatira a chi ai ta hle rang takin a thum no chu mesina chuan a thun ngala ti chuan chem te po chu tui sowa chumin a ti fai zui bokani chumin hu chuan a na tho na lampanin ba sa a chuanga kenal an tlan pet lai chuan police in tuya changa ruang an na chuak lai hi a mu a chu vele a in thiam lovin man chua ani lo nan a tong trai ta mol mol mayani office a thlen chuan an boss Norman a chuan phek ma saber lwa tur thil thleng chanchin an zia dan te chu arun infi a chuta renoni chuan hriat a hlo ve be sein ruang hu chuang ani to thu chu soya tuma chu vele a tho pui je fa churon lutin a thu hriat chu a soi khal ta dai maya ma se renoni chuan beidon mayela tum big lo tual tha na chungchang kim chang dewati chua thei tur hriat anei thu chu a soi ta phong maya ma se a tho pui te zong zong chuan nui zatin a thu soi tur churin tlak ani an ring lo ngal top mayani renoni ril ru chu a boy hle maya tual tha na thleng chungchanga mi ten online a an thil soi te chu chhar vekin tual tha tu chu mi a le mi boro tak angte in an chua nima sela comment pakhat a chhera tang chuan ama le ama in thiam chop chu atum ta a ami tha tak chu mi thalo dewemo thi phu ve shim shim alo ni mialan rin thu an soi chunga event zuin Norman a hnen a chuan atwar tu te chung interview adu thu chu a soi ta ngala a idea te chu soi puin Norman a po in phek ma saber lo atan thadon riawin a sheve a ma se renoni chu a rin zo lawa wangin ejia chu a zuitir shamani renonin amitha tak chung te a mu nu chuan a be se ang alo ni ta hau lo maya amitha tak nu chuan a fa pa chu mi thata kani thu trap chunga alo shil ta ka chuan mi poi soi lo lutuk nun na la ni in a in shele ta dewa a in thiam lo le rum rum mai ma se a thu sha chu a ring du tlat lova toilet mang tur anga in soin amitha pa ruma chuan alu ta zoka eng ang mi chia nge ani hria chua chu atumani chuta le abe se ruk angein bollo bo ma chuan restraining order a mu na le kha hi a mu chuak ta hlau maya a na tho na amoi lo taka alo khosaga wangin ban alo ni to bokani anu soi ang mi tha tak chu ani mel lo ti a hria chua ta ka chuan reno ni chu alom roveng veng maya ti chuan thu chiang zok hria tumin amitha pa tho pui hlui chu anwa kom le ta a asoidan chuan renoni mitha pa chuan voitam takzar boin tha ate a vo thina azui ru fo thin bok chu chuan amitha pa chu mi thalo le ten om tak alo ni zia atilang chiang ta hle a ti chuan office a let vatin thil om zia chu Norman an hena chuan a report ta veka chanchin boshal kal thei tur chuan phubalak na wanga miswal chu tha ani thu zia arot ta ni chu arot na chu Norman a chuan tha ati hle maya nabana team dinner an neina tura po chuan asom ve nge nge renoni chu alom hle a team dinner a avoi khatel ve na ani bok nen mi te chuan an lut ve tak tak ta ni ina inria a thopui te chu zaya oin hunnuam tak a mang ve ani ma se chutia hlim taka hun man ve lai chuan police an ron lut ta thut mai ama zana twal thena chungchang chui tura ron kalan ni a renoni chu a hlau thong ngal le a thok po a thocha thei meu to lo azam lutuk tizia turin bara azu alam zuya chuta abe sei lo lutukin indirect taka apa thena thlen tu pa kha a muta hlol mai damdoi ina khan boina siamin fiam thu te a tho chiama chu wangin nurse ten a thu soyan ngai thalok theilo kha ani a an man me uchuan apa chu alo thi vel der to ani damdoi ina thil thleng ang chia khan chu pa chuan boina siamin waitress chu a chainom na le a chu vele renoni chu then rim na na satakin alu akhat le ta ni miswal telaka phubalak chu thil thazok ani thu in a in thiam chop le ta a ti chuan a tho pui te chu chwa sanin ngoi rengin chu pa chu a zui ru le ta a ma se ama aya sang le lian dai maya ni awangin a ne don lo ti chu a hria a ti chuan kong danga dap tangal
Bolho da khom na zone a thlen chuan Hmeichhe chak lo deuh angalangin ami zui ruk pa chu a ko leta a uite chu bolho bom hnuaya atan thu soin choi kan sak lok turin ange nani a hmel le apum ruwa en mai chuan han hlo na tur eng ma a om lo ve boka chuta bolho bom khai kan sak tu ma akun lai tak chuan renonin a chem te chu a phor ngala voitam tak a vit non ta sia mai avoi ni twal tha na ani boka renoni chuan a hlau to lo mai nelovin a chi ai to lova crime scene ati vel nuwa engma thlenglo ang main a hole ta ni atu ka chuan phur em a office kal le in a tho pui te chu changle coffee a ken sak veka ami zia chu adang lamin a kon fi to em mai bok ma se a na tho a chuan a phu tok engma a mule chuang lova mi thi chung te interview kwalin glutam tak soi mu ma se ato pa ming thatna chang tu le phek ma sabera ming chuang chu a tho pui je fa tho chu ani le a ming chu phek som thum pariat na a dai alang thung renoni chuan fair lawati hle maya ma se je fa ne na soifia na awangen chuan je fa chuan story zong chu ama zia vekani awangin phek ma sabera minglan ve chu a phu lo thu in lo chang dai maya chuta renoni thin rim lutuk chuan je fa chwa vele a intura chuan magnesia milk tam tham zet hi athuna chu dam doi chak takani thokle khata e je arun lu thutin renoni omdan te thuda wang chuan changa tura polnia arin thu in afiam zuya renoni chuan lo phavatin e je chuan adik zia fianan e chin phot turin a hanti fiam vele a renoni po chuan e ve main chutia an ti dun lai chuan je fa chu a coffee la tur chuan aron lut le a e je le renoni te in kara chuan engemo oma arin thua soi nuwa a chua san le ngal chuta nu pakhat hi chanchin bu nen thin rim dewin aron lut lol maya chunu chu renoni tha masak jok nu khani in amania a interview tum khan afa pachanchin chu a thazonga zia sak a intiama ma se phek ma sabera afa pachanchin chethe ang bera an zia tak sia wangin mi te chuan miswal tak angin an shevek to a atwal tu an ni na po chu she chang to lek lovin an in chu artui nen te a an vom sak thin thuwa soya alung oi lo hle ani rin lo takin je fa chu ma ni mo phur na lo zo tak mai lo ni a ama zia avekani thule mo phur na la tu turpo amma chu ani thu soin renoni chuan thiam lo na anei lo thu asoi vetlata nima sela renoni po chuan tlom mai tumbik lo afa pa chu mi thalo ta kani thule aphu tok chia a mu thu alo soi ve saka chunu chu mi tuinen ril runa taka chuakin renoni ero chuan in thiam lo na anei lova badroom atanga nom mel lo dewa je farun chuak a mu phei chuan a hlim lutuk chu a mela alang chuak hiala an phu tok mu tir zel chu nuam atitlat to ani zana po chuan real estate agency banga july poster chu nui vur chung hiana ena chu chuan athi sen tilum ngalin ama ti du da a endong thin tu te zong laka chuan phubalak zel atum bur mayani kumtam tak skola ti du dana ator nu po in renoni chu mu theilo ang main mi te endong alo chhozela ani tin hun man na ale anna tho na thlenga mi ten enga ma an ngai lo ani zelain julia ero real estate agent lar tak ani chunzom thunga in moi taka khosa a pasal mel thatak anele zel te chuan renoni thin urna chu achok thawa chuti laya apa le a uite a chan le zel boknen pubalak chak na in alo khatani ti chuan julia laka thata ga phuba alak theinan crime video a in na sata hle a atopa julai ruangda na turin vur bom chu athlang ta ni ruanga len lo te nan ama ngei chu vur bom chunga te chuan a han mu chin vel phota chumi nuwa adwal tha na tur man ruwa lein dora akal le nima senador ngak tunu po chuan phone mi abiak renga wangin renoni chu du da dewin achang muk maya renoni la chuan ti boy chen angam lawa wangin zai zirin plastic bag amamo thu chu ashil le a chuta dor ngak tunu chuan thinrim ti hria taka plastic bag chu the phei ringotin renoni chu pa ngai lo zok chwa in a chwa ta dai maya ma se renoni chuan engtin ma ti let lova kalmai chu atum to big lo
dor ngak tunu hoison hlanin a phone chu a intura chuan a thlak sak ta mia mai ani tuna chuan engkima pe fel vek to a kim lo om chun chu ami tha tur Julia chau chu ni to in chumi zan la chuan a kol ta ngala a in chu a hlut na chu ta run en dik turin a somani a onaw nu serenin a roi chu Julia kher lo ni avang chuan renoni chu a hlim ver ver hlemaya ma se Julia in chumi zan chuan a man lo thule atuk zana a man tur thu a lo soi dai thunga renoni tan po chuan engtik zan po chu a thavek mai ani aphubalak na tur akal tlang pui ma a hun ala nei thawa wang chuan kreka chu texin zanria kil puya asoma kreka chu renoni pa company ya lo thok to thina renoni nen chuan zan khat mudunin chumin nuwa ero chuan krekan a hlat ta daya ma se apa bolal nuwa a company le chon adu awangin renoni laka chuan chat a chwa le nu no ani tum khat po krekan business agreement pe in renoni chu sign to renatia ma se chumi tum chuan atwal tha masak ber evidence ti bautuma abuai lai takani awangin renoni chuan engma alo soipui du lawa nima sela kreka ero abe dong du chuang lo renoni mu theidan tur adap kwal ngar ngara ma se zan hun an mandun nuwa alaka umdana ngai to aletin renoni chuan abedu tabik lovani chuta kreka chuan ngai dam thilin tongkam thiam tak ani lo wang ani thua lo soi to a chu chuan renoni thinlung po chu ati nem le ta ni ti chuan atuk zan chawa July thattur ani thawa wangin azan ola kreka mu chu atum ta a adu ang thala a inchei nuwa krekanen in muturin restaurant a chuan akaltani relo te nuwa kreka po chu arun thleng thwaya renoni chuan a hun mandan tele thil dang dang soipuya tumlain kreka ero chuan apa company chungchang ringot mai chu a soita a chuta renonin kreka chu case thutin lekha chu aken lo thule an ina chuan zonpui turin asom ta a kreka po chuan lo hnial thei bik lovin hunnuam tak an mangdun le tani atuk zinga chuan renoni chu a hlimin a nakal tur po chu a phur sar sar hlemaya ma se a kol don chuan a hlim na chu ati top chiang hle police station na changa lo ni a twal thana chungchanga chuan pui tura ngenin police station a kal turin an lo soma renoni po chu a hlau thong tak zet to atwal tha chu an hre chuak ta ani a hlau hle a ma se van nei thlak takin ami tha ta kalna night club akal zong zong te chu thu an lo zot fia vek hi alo ni a serif upazok chu buma ol sam hle renoni chuan apa le awite achana wanga alung ngai na tizia turin bara chuan akal ni ina insoya chu vele serif upazok chuan alo sha thiam puina samai rin hlel na tur lawa angai ngit ngal burmaya ma se serif thok thar lano pang tak marinai ero olsam daga bum thei ani lo thung renoni chu zona poimo tak tak azo bel nuala chuta renoni chuan dot sui zelin a thiante pali ne na an chua ho thule klapa chuan mi parwal khom inswal po she lo tur ni tak tak te a mu thu a soilai tak chuan Hmeichhe officer pakhat hian an thu soi chu aron pot chara chuta officer putar chuan thil poimo zok boy pui tur an nei thu soin renoni chu akal tir ta dayani ti chuan office a ledle ngalin a tho pui the thu soya tang chuan police te hlau thon chan chu a hreta a amitha pani na ruang chu police te chuan mu chuakin twal thattu che dana tang chuan mi thu munani an ringa nunna chan dang an omle chu an hlau hle ani renoni ngei po chu a hlau thong ta hle a rin hlel ani lo nan a film khur hle angai ti sha in Julia nen zana in mu an tum na po chu akan sel ngala vanei thlak takin Julia po chuan zana ti tur dangani ive tho thu alo soi hlawani ti chuan renoni chu aril ruti thoven nan in chein kreka motor chuan avakal le ta a ma se abe seilo lutukin kreka le Julia te in belai chu awa mulol mai Julia in renoni pa in le tuma wang chuan a chei thaturin kreka chu royalo tuma ma se renoni chuan ama ti du da thin tu in anuna ti chemai po nilova apa in atanga pe chwa atum le zel chuan ati thin rim tak zeta
apa taka chuan tlan lutin na satakin a au ta chiam mai ani athin rim na le huat na chuan a bual a zo vek to a chumi zan la la a July tha mai chu tum nget purin a that lawani chuan a in a company le kreka thleng chuan a chu sak vek don ni inangaya mi pahni a tha na chemte mangai chuan July motor ke chu a zai chiat sakta ni ti chuan apa taka chuan thu in alo chang taran maya rilo te nuwa July le kreka te po churun chuakin kreka tlan liam nu loka July chuan a motor ke a thep ti chu a mu chuak ta chawa chuta ama pui thei tu tur kol atum lai chuan a phone om lo ti te chu a shele ta zela a chan po reno ni chuan a chua ma che in July phone chu alo lak sak dai wangani chutia beidong taka a om lai tak chuan reno ni chu a walanga a thla ho thei thu shilin July chuan she viang ma se du thlan tura nei big silava pelo tak chungin reno ni traka chuan a chuang lut ve ta ringotani reno ni chuan an in garage chu che thata ngai thu soin ale don ani chuan enfia masak phot adu tur thu July chu shilin a ina chuan a shwaya July la chuan thil thleng tur shelo kheklo inti ve deuh mai hian reno ni ina chuan alut ve maya reno ni chuan chemte chu a hum ran to mai ani July chu garage lama chuan alu pui zela thogle khata chemte nen chuan tinin anuna ti chiat vek thu shilin a vota thut mai high school an kal chung zonga ati du da dante ama awanga a in rin tok na zong a hlo dante le alla ka chang chuan ngai dam dil na a phut thu te chu a soita veka nima sela July chuan a thiam lo na te chu apom du tlat lo reno ni ngai dan chu adik lo thu soin lo pangchia tak anga khosalo turin atileta chuta a pars nen chuan vom thutin tlan chia ta tum reno ni chuan lo manin chhuata chuan a pai thlu ta pop maya an in bei na lama chemte chu freezer hnuaya lutin anulian zok Julia in reno ni chu atlo ta pop maya vandoi thak takin kongkhar lampana atlan chiat na lama chuan chhuata tuitling lo om chu rapin atol thlua na takin na lua ta uzui chu reno ni chuan rem changa ala in do kana sada khal lian zet nen Julia chu a chuta chor maya ni khoshelova a omla yin garacha chuan a phwar betani atuk zinga reno nin chemte nen Julia chu awa mule a chuta Julia chuan lo pu letin reno ni chu hunkal to a om reng lo turle abuli ngai lo shim thua soya until te chu fiam thu mai ani thua soi phei chuan reno ni chu athin rim zwal hle ani ama angche a miswal pahni atha to thu te chu a soi khum ta sia maya a ngonga chuan chemte nen tinin thi a phu thu te chu a shila ma se reno ni chu enge mota khian mol thutin atiem ta thlat mai chu Julia in rem chang ala in a ril rulam chu ne sakatuma reno ni chu victim ani lo thule loser mani thil tona midang te pu phe tummi ani thuwa shile ta daya chuan reno ni ril ru chu ati boy tak zetani Julia thu soi chu apom theilova ma se that ngal mai lovin loser ani lo zia chu fia phot aduani amasa bera chuan a it om zia fia tumta a chumi tur chuan kreka office a vakalin afalina in mupuya ama zana Julia nena an in mu chu athik thu shilin kreka chu thupe dewin thutlenga chuan a thutira amala chuan thu in zei takin a chaikwal vel phota ma se laklo dewin a chhuatir le ta thut mayani krekan an in mole thei hun tur a zo po chuan reno ni chuan a soile huna ani thu in a chang maka azei thokhatin mi pahip dan athiam ve tho ti a chian nu chuan in ti thei takin anui ta vela ti chuan a ma zana kreka company kota July motor ke ati thep lai lo la tu CCTV footage chu kreka office atang chuan a ru chuak zui ta ni chuta basa chuan lain mi papakhat abula ron thu hian aron nok deuh chen maya a ma zong kha chuan engtin ma chang let lovin aza zum em awangin angoi mai thina ma se miswal pahni atha nuatang chuan zirtir na han pek ve hlak te chu a ul sam to hle abula thupa mala chuan akut da in omnuam lova asiam le siam lo te chu a han zot vela chu vele chu mi hur herpa chu rang takin a thoson ta dai mai ani
Tichuan company a thlen rualin Norman office a in ring tok zet hian alut lang ngala na thok tu lak tlak lo tak ani lo zia chu fia ngei tumin za tre ta handor vel te chu atum buai to alawa tual thana chungchanga chuan police te po in an hriat lo thil hriat ani thu soin chanchin an ti chhuah huna chuan chanchin boshal kalber ani ngei tur thu a shilta a ma se a boss chuan junior reporter a promote chawin a thil hriat a soi chhuah tur thu a soi zui zat boka chuta a boss ril ru nei le zual nan chuan meiche pakhat bo mek chungchanga hriat ani thu a soi le ta a chu vele Norman a po chuan in rem na chu alo siam pui ta ngal junior reporter ve tho AJ an renoni promotion hu chungchanga lo hriat rual chuan lumpui na thu a hlan ve ngala AJ chuan renonin junior reporter ni achak ziale abe na sat zia a hriat ve renga wangin athin lung takin alompui ve ani ti chuan phur takin twal thana a victim pahni na chanchin mani hlok na du awanga ti hre nei lawani thute landlord ani thule bedroom pahni omna apartment chu mi som pariat zet alu atir thute asoi ta veka chu mai ba ka a hlok na tur adu awangin mei thai no sen pom mek a no chwa thu a hai chwa thleng chuan a hril ve ta vekani na thok tu lak tlak lo tak ani lo zia chu fia ngei tumin za tre ta handor vel te chu atum buai to alawa tual thana chungchanga chuan police te po in an hriat lo thil hriat ani thu soin chanchin an ti chhuah huna chuan chanchin boshal kalber ani ngei tur thu a shilta a ma se a boss chuan junior reporter a promote chawin a thil hriat a soi chhuah tur thu a soi zui zat boka chuta a boss ril ru nei le zual nan chuan meiche pakhat bo mek chungchanga hriat ani thu a soi le ta a chu vele Norman a po chuan in rem na chu alo siam pui ta ngal junior reporter ve tho AJ an renoni promotion hu chungchanga lo hriat rual chuan lumpui na thu a hlan ve ngala AJ chuan renonin junior reporter ni achak ziale abe na sat zia a hriat ve renga wangin athin lung takin alompui ve ani ti chuan phur takin twal thana a victim pahni na chanchin mani hlok na du awanga ti hre nei lawani thute landlord ani thule bedroom pahni omna apartment chu mi som pariat zet alu atir thute asoi ta veka chu mai ba ka a hlok na tur adu awangin mei thai no sen pom mek a no chwa thu a hai chwa thleng chuan a hril ve ta vekani AJ an tual thatu chu Robin Hu ta angdewa mi pui him na tura miswal te thatamai thin angdeu kha ani arin thu soi chuan renoni chu alomin a in chuang ru hle maya AJ an bara thokte thu zot fi atura kalpuya asom po chuan rang takin renoni chuan alorem ti ve ngal maya phubalak lam ringot angai tu athina wang chuan AJ an adu zia alantir po chu renoni chuan a hrethiam lavani article ziak tur chuan information thatok tak alama mo bela wangin renoni chuan July chian pathum te chu abe popa a inan en tur chungchanga abiak lang theilo thu soin July chian ten abo thu an soi vele chuan renonin reporter ani thule azon na konga chuan media kaltlanga apui thei thu ashila chu vele July chian te po chuan interview nei chu an rem ti ve ngalani July chian pathum te chu July ruala renoni buli chin tu te thawan ni ve awangin chutianga renonin pui adu thu soi chu makan ti ve dewa ma se renoni chuan hunkal to chu a thei ngil vek to thule enga ama angai lu thu soin July chanchin an thriat ang te chu soi vek turin atita a chian te modan chuan July nun chu a omin a pasal chuan a mangai hle ni in an soi bokani chutia an hne na changa July chanchin chelam hriat tur anei tak lawa chuan renoni chu July pasal marka samuturin avagal vele a July bo chungchang article zia atum thule midang te hne na awareness apek theinan interview nei puilok adu thua soi chuan marka support chuan alorem ti vele maya July phone location a in off thule zon ngai na a hriat to lo thu chu alo soi ve ani aril ru a ha in lak lo a in ti hle a police hola chuan thu thar hriat an la nei bik lo thu hlirin an lo chang zel si
Athu soi engkim mai chuan July angai tu azia ati lan veka wang chuan renoni chu alung nur ve dewa July nun chu du thu samin a thatak tak ni inalang midang ten anlo mu theinan marka sa chu article zia tarlan tur July thalak adila chuta thalak en tura marka sa ruma alu vele chuan July wine le akor chu renoni chuan a agruta daya ti chuan July thalak nen office a chuan akir le ta ngalani editorin article zia a endik chuan tha ati hle a publish sak ngalin renoni ming ngei chu a chuang ve takal maya phek masabera a minglan ve voi khatna ani awangin a thorim na chuan hriat a hlo ve ta ni inangaya a hlim tak zetani nima sela a phone ron ri thut chuan ati hlau thong le ngala a unau nu sereni ni in chu shalwat wata du thule July abyak po theilawa wang chuan an in lutna te saktura midanga tirmek thuwa soya chu vele renoni chuan a tho puite chu chwa sanin a in lampan chuan atlan ho tangal in endik tura kal chuan July a mu vai chuan a chevek dona ma sewan nei thak takin awa thlen chuan a unau nu mitir chu in chunga alalut man lo che achia a cha bi chulak sakin in chu shala tumlo thu soin a hau shepa akal tir ta dayani ti chuan na sadewa in cheile in July thom no te chu a havela an omna chu motor tlan tamna munani awangin tu ma in a trap thom le a au thom an ria don chuan lo thu te ashila July wine a ruk bok chu in khumin a ina kala a pasala mu thu te chu a soi khum vel chia mai boka chu chuan July chu ati thin rim tak zetani a khoi theisi lawa wangin renoni chu na tak takin a tong khuma a in che dan te chu naupang beauty contest satel tur ni om takani thu te ashil chuan renoni chuan alan na hle a aka chu puan nen no sakin e je nen poimwa in mu antum na hmuna chuan akal tani mase a rin lo takin awa thlen chuan an thopui dang tu ma an lo tel velova e je an pahni chawa hun man adu wangani ti te chu engma a thiam lo chuta hun nuam tak an man lain khreka arun lang thuta renoni chu ko in abianga akis ngal ringot bok e je chu a thongin a thing ruhle a lo thad wheel vel chu adu lawa wangin a chuak ta daya renoni chuan a zui ve ngal krekanin chuan an inkara engma a omlo thu a hril fia ngal char chara ma se e je chuan engma soilovin akal san ta thawani renoni po chuan ti ngai na vak a sheta big lova chuta July pasal markasa ruideu taka akara lu tum mek chu a mu a July chu poisa anei to lo huna arun led le mayarin thu te chu soin a phun bulbul maya renonin achana zo chuan markasa chuan July chu alo tlan photo thin thule atopa chuan adu thuwa arun led le mai thin thuwa soya chu vele renoni chuan hria chian le zwal tumin markasa chu atha hota a markasa chuan Julia in adu tak tak lo thu te chu soile ma se a soi thui ma in a chatla zui ta dayani ti chuan renonin a phone chu a check ta ngala July nena an in biak na te chu chiar vekin a mela chuan lim mel aron langta a July shing nun chu alo ngai anga fam kim alo ni bik lo a pasal chuan anun chu a control na sa hle a voitam ta kut thak thinin tlan bo san po alo tum ngun to hle maya ma se a hlo cham zelani July in puan na chuan renoni ril ru chu ati boy hle a thatang nge thatlawang ti chu a hre thiam to lo midang ti du da thin tu te chu a hwa in tha zel mai adua ma se July nge po chu ti du da twar tu alo ni vereng sia wangin renoni chuan a hre thiamin a khonga ile ta zoka alaka chuan phuba lalovin eile in turte apeta zogani nitin azun bom te thleng chuan adi fai sakta thina nima sela July ero in ringam chuang lovin tlanchiat na hun rem chang ala dab reng tho tu khachu renonin kongkhara honlain July chuan bakche alo batmana renoni ron let vele abana chuan lo zain wine bottle nen chuan avom zuya renoni chu kongkhar phena biru ve ngalin ele in turte apek laya tlanchiat ala tum thawa wang chuan athin rim le a abula mun phianen chuan wa in tha mai aril ruk rum rum to ani
Nima sila Julia appearia ti amu chuan athin lung chu anem le ta a anom lo tur zia le athin chia dan tur de chu ashia thiam pui ve thawa wangin bual ina intify tur chuan ashwai le ta zo kani ma se Julia chuan alom pha lo thu soin reno ni chu apasal marka sa angchia ani thu ashila angonga ser chu mu tir bokin plan bo san atum nun ber tum chuan marka san kongkhar dar thalanga na takena in so tir ni ena soya chu thu chuan renonin tha atum na po chu a thul tir le ta ni Julia chuan high school an galain ti du da thin le ma se tu na ero apasalin na satakin kuta thlak thina chuta Julia chuan renoni chu athik ema wanga ti du da thina ni thu soin mangai em tu pa an ilain ani ero achung te tu ma in an ngai sak ngai lo ni ena soya chung athin rim na te chu renoni ti du da zonga shithla thinin do ezep takin ache ta ti chu apom veka aron puitlin nuwa ero ache dan dik lo zia chu she chawin ama nge po chu a in holle a ti chuan renoni chu pangai takin ngai damadil ve ta ni chung thu angai thlak nu chuan renonin Julia chu a shethiamin a khongai ta hle a ma se a chhuatira a thil ti chu police a shil vai chuan anuna chiat vek dona wangin a chhuatir mai ngam ri lawani chuta krekan ron texin atuka police ten thuzo fia an du thuaron shila achan po krekan na thona renoni pa company kota Julia car an mu wangni in renoni chu a lau thong ta hle maya ani na dik tak chu police ten an hre chuak nai ta ang hle ani na taka chuan detective marinai chuan an kom masak na bera changin renoni chu alo ring hlel dai to hi alo ni a CCTV a endik na atangin renoni chu victim pakhat na le pani na te mu an ni top na hmuna chuan a ve ti chu a mu chuak boka chu mai ba ka renoni le Julia te in hnia lai chu a mu bok video a alan da na tang chuan in ngei tak chu an ni mel lo hle a chu ama a renoni thu soi a best friend Julia nena an chwa dun thu a soinen chuan a in ang ta lo hle ani chu ai ma alamak le zong chu renonin Julia bo thu a pasal marka sa aya a shema sa zok chu ani a renoni article a mu nuwa marka sa chuan lo sha in police a call ta chawani detective marinai chuan renoni chu an mizon serial killer ani nge ti chu a ring het bur to a ani na taka chuan ama nge po chu renoni ang dewa mi ten enga ma an ngai lo alo ni ve thawa a in lo anei tu nu chuan anga isak lovin a tho pui te nu izat ani a abo sin chha lo ang main a thir kwal thin bok chutiang te ani awang chuan a thian rim ve thin le a renonin phubalak chak na ani chan po chu a hrethiam tu berni in arin dan chu an ho tu nu hne na chuan engke mari po ta veka ma se an ho tu nu chuan a thu soi chu lo oi sak lovin meche pumro te ve tak main ma ni thian nu a kidnap du te chu arin lo thua lo shile jek maya mi pachak thatak pani thatur phei chuan a ring lo burani marinai chu thil loi lo mai soi lo tura shilin a chithei ang berin a na tho chu a soi sela a office atang chuan a chhuatir makbok nima sela marinai chuan beidon san maya tum big lo arin dan chu adik ngei ti fi anan evidence thazok lak khoma tum le ta a ti chuan Julia zon na an hwai hot na huna chuan vakalin mi pui tam tak an lo pung khoma Julia chungchanga an thusia te chu inshil tonin zon mu ngei chu an lo tum ve na sa hle a chuta renoni le ejia te ngei po churon lang ve in norman an interview nei kwal turin aron tirani ma se renonin police mail a mu chuan a chi ai ngala chuan lam siamin Julia thian te chu akal santa dayani marinai chuan thil dik lawa om nge ya sha in Julia thian te chu zona azot ve ngala chu vele Julia thian te chuan renoni le Julia te chu thian an ni ngai lo thule renonin Julia a hwa thu te chu an thil veka ti chuan marina in renoni hne na chuan ti du da ator thin thu te chu soi chuak luin renoni zam lutuk chuan asama potle mal to a chuta marinai chuan thil zep anei nia arin thuwa soile chuan renoni hlau thong chuan lam siamin chwa san da yatuma chuti rwal chi chuan Julia pasalin abana ron manin a ina athil ti a ria chwa thu te
Julai kora aru ti le thuthleng a chuan coffee a lei bua ti te chu a hriat vek thua soya athin rim hle thua soi bokin a che dan chu a tho pui je fa hne na a soi thu le athil ti thalo tak chungsang article a zia vai chuan a ma huna chiat vek thei tur thu in a vo zui chuta renoni thin rim lu tuk chuan marka sa chu a zui chuaka ani ang mi kut thlak chiangina a vo chu a huat mai ba ka a hna chu a hlo tak tak mayang ti a hlau hle a mun fal deuh hlek an thlen chuan a chemte chu phorin marka sa chu vi tumin atin rana vanei thlak takin je fan alo mu fu hlo mai ani athil mu chuan a thongin tual tha na thleng trep a mu ti chu a hrethiam thuaya renoni chu police ten anzon mek serial killer ani ti a hriat chu arwal chuan rang takin atlan cheta ngal renoni chuan dan tumina zui ve ngala je fa chu hlawin tlan chema se a phur ru viau thung tual tha na chungchanga a article zi avang chuan renoni chuan norman du sak a hlo chhomeka chuti lain je fa ero atla niamin a article chuan chiar a hlo lo lai takani a ma se tu na ero breaking news tour anei boknen renoni ni na ding tak apwan zar nu chuan an company ya thaber ni na a ho thei don ani nima sela vandwai thlak takin chak taka atlan chiat na lama chuan le lama tanga truck ron tlan chuan je fa chu asu a chup le chilin a thi zui ngal athu ruk shetu je fa chu thi to ma se renoni ril ru ero a ha dam thei chuang lova mitam zokin athu ruk an na hre chuak watang ti hlawin atwal tha na chemte chu pai bawatum lau thong tak chungin luya chuan akala chemte ya a fingerprint chu ti re in pai atum lai tak chuan message adonga chu chuan miswal laka phubalak a chak na chu aron nei tir le ngal marka sa chuan ala zon chua ngei tur thu soin aron vawa renoni chuan a hlaulo mai nelavin anui zat hle ani chuta ngai tu na danga nei le ta thuta athil ti thupnan marka sa chu tual thatu angalan tir tumin chumi ture ro chuan julia ril ru a minangai ti a hria a ti chuan arwa manna te chu julai bula chuan a soi ta vekani atira julai chuan a hre deuh hleka marka sa chuan kuthlak thin ma se ala manga ive miawa chu mai ba ka athin rim lo lai chuan adwa thiam hle ni nima sila rinani chuan aril ru min tumin marka sa chuan a mangai tak tak lo thule sirbak asiam sak lo thu te chu a hril non saka chu chuan julia in she omalo tor thin te chu hria chu atirin mi boro lutuk marka salaka chang chuan tal chhuwa ngei chu adu ta a renoni ruwa manna chu apompui ve ta ni chumi zan vek chuan julia le marka sa te villa a ankala chuta chuan renonin julia chu phwar betle in hun rei tak lo tang to anga alan theinan chhuata de chuan eitur atidar nei noya ti chuan abul loka jawara chuan chemda in alam tiriturin alo birutani alam ri ashiat nu reilo te a marka sa chuarun thleng hala julai chuan chemte omna lo shelin marka sa chuan a fingerprint chu a nu chia ta che ani ti chuan renonin police kolta a ma se thom dim taka chwa atum lai tak chuan julia in boina atok ti hria in a kir le a chuta marka san julia chu a kidnap tu ming soi turin thin rim takin alo nor chena julai chuan dot soin tunge ani a hriat lo thule mi pamai tuam a mu thu zongin a changa chu vele marka sa chuan julia in mi padanga tompu yani ringin ataksa te chu chekatum ngal thot thota chuta julia chuan lo nam sunin marka sa thin rim lu tuk chuan banga anorbet vele ngala renoni po chu a insum thei to lo abiruk na hmuna tang chuan ran chuakin marka sa chu julia thla turin a an khuma julai po chuan a beidon tak ze to thu soin in thena du thu a soi ve ngal chu vele marka sa chuan ami zia chu a thlak ngal wata odam dia hian julai chu a mangai thu a shil nima sela chu chuan julai ril ru chu a thlak danglam thei to lawa chu vele marka sa chu in chungwan bana chuan van chhuakin julai chu kalsan lo turin angen lom loma chutia anun na hial lak atum ta ka chuan julai thin lung pho chu anem vele tange nge ni ama ero chu renoni ero alom ta haulova julai chu asal ta na atanga chu azalen turin marka sa chu anam thlata police anron thlen chuan marka sa chu alo thi fel der to a
Rinoni chuan marka sa pu fai vek turin Julei chu a fui pur ngal zung zunga atal chuak thei mai dona a inhriat lain ama lo ring hlel reng tu detective Marinai chuan aron mutani an pahnih chuan station a hruain a hran ve in zona an zota Julei chuan a pasalin a kidnap thu le chemte po chu ata nge yani thu a soya lo oma a om mek lain Renoni chu aron thling ni a soin marka sa chu atla swal palta ni in a soya ma se chu athu soi chu Marinai chuan a oi sak lo chiang hle ti chuan Renoni chu zo na zot vele in marka sa nena an in biang na chungchang te chu a zota chuta po chuan Renoni chuan dot la soi fanin marka san Juliai a kidnap chungchang chu police nena soi chuak lo turin a voni in a soya Julei chu din mun lo oma ading nia angaya wanga marka sa chu zuiru ani thule in chunga changa ama atla swal palani thu chu asoi vele tani Julei nena anthu soi a in anchi awangin detective senior chuan poisoi lawan ni rengin kaltir mai chu atuma ma se Marinai chuan arin dan soin alo dang wathung Renoni chu in puantir nge tumin anor chanta a anu in akalsan nuwa aunaw nu in ramdanga apem sanzui thu te chu soi chuak luin apa thi na ator lai takle beltur anei lo lai taka ama lo ti du da thin tu ahwat em Juliai arun in lan thu te a in le zel lak sak atuma wanga ahwat na azwal ziate ashya thu te le ami huat em a chan him lo hul hwal tur thu te chu asoita sak maya mi te hriat hlo adu em laya mi in enga ma an ngai silama wanga twal that tamaya ni arin thute a chemte man chu marka sa chemte ani theilo thule twal thanan chuan mi ten an man lo ber chi ani thu te thleng chuan asoi ta veka chu mai ba ka apa chu thil siam thin ani ti asya thute chu chempo chu apa ang thil siam thiam te man tur chi ani thu te thleng chuan asoi dik ta chat mai chung athu soite chuan Renoni chu ati zamin asam chu apot le mal to a aril ru chung ril taklan chu atir tumin Marinai chuan akok ta sia mai nima sela chung zong chu arin dan mai alani a evidence nge thatok tak ala nei miaw lawa wangin athu soi chu tu ma in an oi sak chuang lawa sheriff senior chuan du tok tura shilin a chwa pui ta dayani Marinai chu thin rim taka zilin molmang taka adu du phwa choplo turin ashille a Renoni chu reporter ani angin police te che dan choi sel na azia ani vai chuan an department tan chiat na satak a thlen thei thu a soya case chu ti top ani thu shil bokin chui zui to lo turin chani Renoni le Juliai te chu in nam noi na nei lo anga chwate rangi ta a Juliai chu victim ani angin media lam chuan anjar boy ne hle kalna tur danga neilawa wangin Renoni ina bok chuan avakal le a apasal chu Renonin tha sakin police ne na dot an soi boka wang chuan a in thiam lo hle a zel tang ang maya a in sha thua soi chuan Renoni ero in thiam lo na an nei lo thule marka sa chu miswal ani angin aphu tok a mu thua soya mi te chuan lom thu shil tur an ni jok thu te chu a soi ham mai ani chumi zan chuan Julei ril ruha choknan Renonin bara ashwaya engma ngai to alawa azalen na chen tura ati chuan Julei po chu a ha dam huayani apasalin abeng account afros sakawangin thil leinan Renoni credit card man saklo kadela Renoni po chuan phal takin a mantir ve mai bok ti chuan anzalen na chulomin na sa takin an lama ma se an buai na chu ala top lo ti reng an shelo hun nuam tak manga an chua hlan chuan Marinai chu Renoni ina chuan alun ruwa twal thatu ngei ani alarin nge tlata wangin man lawa azalen hlen mai chu a hlau hle a Renoni room a chuan lutin evidence mu chua the a in base yani chuta reipo azon ma in Renoni drawer a chuan USB a mu chuak ta a apa company le kreka na tho na mun ni bok kota Julei motor ke ati theb lai kha chiang takena langani evidence thatok tak anei ta ka wang chuan Marinai chu ahlim hle maya chuta Renoni po zan khwa a an party na atang chuan ron ho ve che in Marinai a muthut chu a phu chiang hle a Marinai la chuan sitting room a thu in zan khwa a alo nga to thu alo soi ol sam et mai ani
detective le twal thatu chu an in machon taran maya USB le atwal tha na evidence thatak a mu chwa to thu shil ngalin ami zia le apum ro chuan midang te chu bum thei ma se ani ero abum thei lo tur thu shila ma se renoni po chu achi ai du bek tatlat lo mi in a lu ruk na manga evidence nei chu court in apom lo thu a shilet ve saka marinai chu thenrim viak ma se dan le sha ya shat ve thawa wangin renoni thu soi chu adik ti asia nima sela athil ti rap thlag lu tuka tang chuan chhuatir mai chu atum lo thung renoni chu anuna chuan a hlim lo ema wangin tualpo ala tha le ngei arin thuwa soya ma se chumi huna chuan alo ve ngei to tur thu shilin a chwa san zui ta ni atuka renonin Julia chu an office a ashwaya Julia in kidnap ani dan chungchang a soi nuwa anun lui chu kal sanin nun bul tran thaturin adoni nima sela Julia chuan renoni laka tanga mual phona ato te chu ala thengil theilova aka hupna na apwan che man rim chelu tuk te po chu tun thlenga ala thengil theilo thu soin chung athu soi te chu ama kidnap tu anga an soi apasal chungchang soi ni om takin atonga ma se renoni chuan athu soi om zia chu a shekar thungani Julia chuan renoni chungchang thudik tak chu asoi chuak lova alaka a inthiam lo wangemo ala uwangemo po lo ni se renoni naya om chu ala hlauru reng thunga adu tok asoi zo nuwa chuan lam siamin a chwa san zui ta ngalani chumini vek chuan ejean renoni adu thu chu asoi chuak ve tange nge a renoni po in felati in alo du ruk ve thawa wang chuan a hlim hle zana eje chu renoni ina chuan avelenga renoni chuan a chung te chan vek ma se thian thatak le mangai atong thar le chu lom na ina khat ani ber chanchin chu texkal tlangin Julia a shil ve ngal wata ma se Julia eroin a chang let mai lo relo te nuwa beng lama chang message adong ta ngala chu vele thil dik lawa om ti shethiamin ama zana a card Julia a mantir khan a pekir le to lo ti chu a she chuak ta a thil om zia zo tuma a kol po in chan na reng adong thei to lovani in hnem na zongin ejia kyanga chuan awamule a chuta ejia chuan tual thana chungchang article zia atum thu lo soin chanchin kim chang shetura police lam abiak zo cha thule tual thana chemte thalak an ron thon tur thu te chu a shil ve ngala chuta an pahnia thalak an han en nak chuan an nui mel chu a in thlak chiang hle ejia chuan chu chemte chu renonin package honna na a man thin nge khani ina sheta a thil diklo a om nge ti chu shethiamin a tho chuak ngal renonin chu tiang thil rap thlak ati thei arin lo thu soin poisoi lo ani zia fi anan chemte chu khai khin turin anorta a renonin ada ana ashiat lo thu soi chuan ejia chuan chauka chu adap kwal ta ngalani chuta ejian palzam mai tum lo ti ashe chuan renoni chuan thudik tak chu asoi chuak ta veka ami tha tak te chu miswal an ni thule an tel lova khovel chu aral muan jok thu asoi zom zata chu athu sha chuan ejia chu a chhongin oi harsa ati tak zeta athin lung chu ake chevekani ber minun rong tak nilovin reporters ma takha ahmangai chu ani thu ejia chuan a shila chuta rinonin thei to padana tum chungpo a kalsan atuma wangle mi pachalu tuk achan maidon ti asya chuan renoni chu atna in aron bwal khat le ngala abul maya chemte chubanin ejia chu a vitani nat a hlau em na chuan ama tina tu te ti nat masak mai chu a thlang le ta zoka nima sela tun tum chu ama ami atha danin chuan adang lam thung ama zong kha chuan miswal te chau athat nia in sha in a in chuang ru hle zoka ma se tu na ero ril runa le she om ti tak chungin eje chu damina chwa tir thei tlat silo athuruk pwan zara a omani chuan anun chu a chevek don ti a she a nima sela limna chu ata tur ani velo te po anima na eje ruang pom chunga acha hom lai chuan a unau nu sereni chuan kongkhar chu aron honga renoni thil ti arap thlak tak chu aron mu chuak ve don ta ni